Hey le, 10k subscriber kan lo tling ve ta reng maya. In zawai chunga hian lom thu ka sei tak meu meu ani. Tun tum ka recording hi du thu sam lo dewa. Han siam that le na hun om to si lo wangin. Story kal lai ti khai lak aya. Anyang ang hian kan ngai thamai don nia. Tol lo puan nen malaman pan. Ziak tu muan te khiang te bung som pakhat na tai kula le thian te tlang kir laman la thang lai chuan len tlang khulal sai lo puya chuan apa panne na chuti fakawa ka fa panun zia lo te dang lam tu chu ka upa te hian ma lo la se ka khole tuite ka tanga ka lo hriat dana chuan pem thar pasal tha faranu thang vele dum zia hi an lo sei chok takasin palai mel pon muvat tura nga yelati in afa palim na tur tok chuan an tong chuak zawa upakhun thanga chuan lalpa an la sei war lo ma zoma e anui mel mol mai khu ke zong len lai rol lo hi ka van duai chuange tia ral la taka sirwa lungrol taka an indi ang mai hian mani han in chanila pial ral pial lamram nga in karum vong hi lo me sai te nang zong iwan nei don te ke ma nge hi ka palai nge yang ti in a thut mun chu so nget zual sau sawa zana niya tlangwal ten an lom nu te tapkil lam an moya lalfa pa po thang vel kia nga mong hungin zoi sap phian lalfa pa chuan veli ichung chang hi ka pa bula ka lo thoi to a palai ron tir mai kana pe ati chuan veli chuan usai keini angte min mel du ve chu alom rualin lal in chung mewa mo han ni tur chuan katin hlek lawang chu lo reng a ro thangine na in kar thu hi kalo hre thoi ve sin atia lalfa pa chuan ro thangi zong alam ka hoi hau lo mai kanin kar eng ma om lo ve ati chuak sapa veli chuan usai ril ro fim takpula eng mi nge kani min zir cheng ma sa photang che chutianga min du der ve tak takani chuan kapa po kalo zai ve niang chu anti chuan lalfa pa chu ril ro hlim takin atuk lama thing semol lama fa thing phur dun tur chuan anin tiam ta mangai na aya nom sakna thlang tu nun chuan eng chen tak dayang mo tlang kir khote po aru ka in ra ring ru ran chungin hunan mang me ka thaiza nga chuan tai kula hne na chuan iron lalfa pa hi alolan thuai be sem ati chuak zawa tai kula chuan chuti fakawa in lalfa nu mel tha in a zem at chuan alo lang le thuayang an ron lan hun chu an top na ni ani bokang atia thaiza nga chuan tai kul kan lalfa nu hi engei mu dan ni vele ati chuan tai kula chuan nula mel tha takani ati chuak sapa thaiza nga chuan a holo hle chein ka hria ati chuan tai kula chuan nui sak pa hian keini ang tlangwa satli han chai phak rual ani love pasal thanun han tem china chuan hun lo taka pial ral kong kan zo ni lo thleng ve nge yanga chemi hun thleng chuan thil thui tak kan don hi anga in ka hria atia thaiza nga chuan adi khop mai khoi muna po kho samala iom na pia nga zui tu chen omanga thisen po tam taka luang nge yang mani nun chan na phuna nei hau lo chunga kan ma chon hun alo na thleng nge yang kan nun na hian tlin lo ni po ala nei nge yanga kan dam chung hun re lo te na hi chuan mani khwale tuitan thei top choila atia dai ve la tlak deng lamin ral ven bu kan sak zo chuan thaiza nga te omna lam chuan ron pan khom le a chong lunga chuan u thai zang nangni lam engein an le tin an zota thai zang a chuan hei kan lo zo fel ve che zan in atangin ral ven kan in danga kan ral ven buk lama beng le mit kan chikar aniang chu iron ho hu engtik lai mai po lo lang thut thian nia wangin film khur taka chet kan la ka nga yang ti in kholaman pan tlang ta kho chung an han lu chuan tai kula po chuan lal in lama pan ding nga la lal fanu chuan tapa i rong lo bolin ama tok te chuna lo boi ve hle maya
tay kula chu lalpa chuan lo be chom nga len tay kul lo nai te ti in le ka pui lama pana tay kula chuan lalpa nung chu zui nga len lalpa kinga thlen chuan lalpa chuan tay kul imitlin to khathlir la karam walchin so han thlir te nakin loka ka khole tuite lo la om zel tur te ram chuan turania aram le lung hlut na hi ka chian tluk zet thian ka khole tuya cheng te hian an chianin an hlut hle turani khodang kuta om mai lo nan thingam lupua kan hawanga ya aram hlut na hrelo khopalal ani zong chan na sa takani nge yang iron ne na kan perta na inkara son luite luang tha chu luite chuan tlong zu finin le lam kama paite nam tung di manoma anni nen son in taina kan nei hau lova in tlo po ngai lovin ma ni se muala ni kan chir liam thin ka khole tu hi ra le sa sang la ka kan him theinan helai mun hi thlang mai kani atia tai kola chuan lalpa makkati em mai chu iron nam murvalen khuate son nek du na thin lungpu hau lova ifanu wang ringota boina ron cho chu du na thin lungan pu hi makkalati yasin ati chuaka nalpa chuan maklove iron nam ho son ama chuan min ron tlo po fowa hetia kan fanun chia le tha ron hriat tan tir te ata hi ka famo tur ti na soifiam fo thina tun huni kan thleng ta ni iron alpha pa so atorotin adi akhir hle maya nutam tak pho chuan an fa ten war thlem nan an hmang fo thin engwangin nge ka ro rel min trom pui tura upa te ka nei lo iti ani mai thei ke chon pasal tha te hlut zia le an thil ti thei zia hi ka mutlang veka tin ka mi jamil pui lo chu ka ngai na ngai lo khokhat lal chuan aram le lung hlut zia hriat chian tlukin a pasal tha te thei na hre chiang turani taikul ka khuwa hian ama mo chia kalal na hnuaya hian lungmuang takin hun hmang du mial mai lom ni fathang ka olang chenga ram huala ka siam chenga ima mo piang ka peang che ati chuak sapa taikula chuan lalpa kala karin na inga awangin kalome ke hilu sei thla kani hau lova fanai poi nam kani kalo pian chuanna kanam puite kianga po let leu hun kala neyang ithazar na hnuaya kho hoi po kathil chak berania chuti role ro chuan kan lalpa hi kala ka in ngat thuin tun din muna chuan khodang hoi zai po karel theilo chuani atia lentlang kho chunga chuan an lalfa pa le an pem pasal thafarnu in kar thu chuan kho chunga fan ne kher mai le putho ma chuan nakin zela afanu din mun tur chu chut puin o lo po mai tasia lal palai te chuan engkim hun le ni tu ruat felin khuang choi tharal ma nge ya in nei na buat sai turin thu an thlung heta zaduna omanuam the ta reng lo mai tikhopa an chung ko ta na thok tu tai kula hian a hria thuna engtin nga yang mo ni aliama iron hola themi ang mai nan re tloka tlangkin lalpa chuan a pasal tha te kianga chuan hei kan piaral iron hola chu an re wang mai sia in thla dul hau lovin kan ma ti turama piang kan len zel aniang chu kan lu sei pasal tha te po kan chel rein a in tharun om tai ati chuaka taikula chuan lalpa eng po ni se naktuk wa triana kan kholam kan pan ve photaniang chu itan kan in hong rengani ti himin lo hriat sak don ya atia lalpa chuan te reng mai ka khole tuya hian in leng halania kanta na in pek na hi ka khole tuya cheng te hian kan hin ngai to hau lawang ti in an chil nana jing khwa lo war taikula chu ma taka thovin jing boruak thiang tak chu hip kakin lalfanu meinun khulat la chu melin chutia mel pheilai tak chon lalfanu chuan lo mel kiawin taikula chuan nui sak pa hian lalfanu ingai omdon hle mai anti chuak sapa lalfanu chuan taikula chu athalel ve hle ani tila thup zo rual lo hian nirei chaman ka phut lo che manglama tal o anti chuak sapa taikula chuan lalfanu ti na pana akianga thlen chuan
kalau let le lawang ti la soi thei ni su dam lo haula khuanun kan chunga za angai che kaniang chu atia lalfanu chuan lusei i laka karil ro puthi hria e kol kil thleng point kalo nga kang che ati chuak sapa taikula chuan keipon ka hrengang che ti in alam pana ro lena local chu muthuain hei kan kala hun do ne ati chuan lalfanu chuan kong laka an motor chu a puartir loin dam takin o anti chuak sapa lalpa chuan afanu le taikula in biak na chu lo ngai thlakarin taikula hi mak pa atan o ruk na po chu azwal ve zela khokara zan ruk ngot an ri nu chuan an ram wal chin dai lutin kun ro ka hongot aya ti in si puilama tuitlan sakhi nu thar tak chu chuin ro lian a chuan sai ching nang pasal tha anui an chui zui tamaila ati chuan sai ching a chuan alu bu ngat pa hian sakhi nu chu chui nga la ti chuan le si tuitling pam chu sakhi patuai chuan lo tlanin thlamuang takin alo dot kara chuta le sai chinga chengrang chu khok rum khopa puak durin chu sakhi zakdo taka ngen mu chuan zu dengin atui dot laya chuan tui ti per chuai khopin a leng vata ti chuan reilo te a chathla zui ngal maya ti chuan sakhi patuai chu zon ho in nitlak rolin kot chu chuan thleng chop chil ngal maya sai chinga chuan hla do chamwang wangin khi sa e tlanzir mai lo aton me sang laka tui ang ne me azul du ngai hla ne anti wanga ti chuan kho chung dai lu tin no pang ho chuan an zui dula sai chinga te in lampanin sa chuan han chana no pang ho chuan alu chu lam hualin zan riakil thul trakin an nu te auna chuan an beng po alu zo meu lo chuan ni ye sa ten han chan zo chuan pisa chingi chuan lal sa tur te da sangin thir deng pa in lama pan ding hala taikula te chuan lal in lampanin lal in an han thlen chuan lal pa chuan alo lom thiamin chanchin an zot zunga chuta adu to ka hriat nu chuan an mani in lam theu apan tir hala taikulan in a thlen chuan apa le anu chuan lo chiau aw ngal vatin anu chuan kula in tluang mo ti in an thang dan chanchin an zot ngal soka taikula chuan aril ruwa thang veli riak chung le mulan ngak lel tak chung si in engkim chuan soidap dapa chuta pa chuan tlang kir lalpa that zia tlang ka malo hriat thoi chuan an chil zuya chuta kai ten ron ri trepin upari chema chuan kha kan pasal tha chui tluang mo aron ti lut ngala taikula chuan pachemala ni reng che chuan lo thu ro khai kan tluang ni mayang chu in lo dam thazo ka mo ti nan lo chon ngal thuaya upari chema chuan kan tha e tunlai kan bo ruak chuan benga titlai in bo ruak hi phwa jang wa e kan lal pa in khuang choi tha anu pe nei don nen an ti chuaka taikula chuan phur tak mai hian avalom omve kan lal nu pa pon hlim hle yang chu kan khomi le sa ni em ti naril ru te chuan za chingi ani an ring ngal tharoka upari chema chuan ni e mole pem thar pasal tha za duna farnu thang veli mole anti chuak chi achu taikula chu bing ta chuk maya makati na zual hle mai ka pachem tak em ni anti chuak le a upari chema chuan o tak ni e upakhun thanga palai na hlo cham ti reng anei love anti non le ta ka chuan taikula chuan a mela danglam na thup tum tak mai hian ani chu mole khonge kan insil thandai ve lokange tile le ka puilam pan chu rual ngala khokula chuan afa pom dan chu a hai hau lo ma se mi pa niya pasal thani bok chuta upari chema chuan zanria kil te po hun lam do ne khonge ka va ho phei ve nge ti le tho kan uai arwala khokula chuan chuti vut turem ni ani le antia zanria kil lai chuan taikula chu angoi ngal maya apa chuan mama veli ne na inin ton dan zong hi kalau hre to sin ma se tu na chuan engkim adang lam to anti chuak phonga taikula chu ngoi ngal hi len tlang khuwa chu nuama ti hlol lo a thian te mai za ana in anlal fa pa pon engkim a hre thiam veka
chu min nu a hem ver ther taka lo thlak du chu makati in a horu hle nge a muang chang a lo tong chuakin taikula chuan kapa iki rang u he kho hi kan chen hlen na tur ani lo kan thla tu te lu nga nai ki rang u tin he hi ka sei du bok rin omna po vong zo lo khopa min ti thang tlom tu tual len na hian ka om tui tang lo ve ti le tlang ker lal pan an khuwa pem tur a som na zong chu an chak chuaka taikula pa chuan zan in mut muna ril ru ka lo siamange ti na papa za na khuwa sei dan tur chu hrethiam takin a papa thu sei chuan abenga lu hle maya chuan ei kham fel chia chuan rolian ale deng ria lo lang nga lin deng ria chuan taikul zan re in kham fel ve to mo an ran tilut ngal bor maya taikula chuan o kha lo thu ro in va ma ve mole uiril traman soi ang mai la ni cheu chuan ti in alo chon zunga deng ri chuan taikul amak zonga ni hi anti chuak phonga taikula chuan a thian te tu sei tur chu alo shelok diam to chuta rolina thinrim in sum theilo chuan lalthi sen kai chu ni lo se tuna la hian alu le taksa sang nul tong zan in hian veliterun sang lukai chel cholin kan kai nge yang angam fa chuan min lo dan tum ro se kan lal papa mel hi ani ka huat chu anti chuak chaka taikula chuan rolian katana inin pek na hi ka dam chung in ka rul seng lawang chuti role ro chuan no pangchi ang maya khosakero karem ti hau lawania mi te diria ma musit na tok turin he kho vel eng hi kan hmulawa adu thlanna lam tluang le na kin zela anom sakna thlangani ve mai tuna chon eng kim madang lam to na lui chu na tharina thlak mai thin atia deng ria chuan taikul zan in chu lengi run sang kan kai dona nang zong in nga ka lo tang tamaila zolbu kai turin kan ron pengang ti le kalan han ruala leng len ara khuan al lai chuan ro lian na chuan chinga rap sang atui tling kha lengi run sang kai nom nan lo choi thate taikula mingin I han le ang miang anti chuan lukai chalin han in le kuala ti chuan le thang velite in lam an pathum chuan an pan ngala thang velite in han thlen chuan taplama chuan thang velin nei ang ber le sapui sahau tung ang hian an lal fa pa chu lo thukhura lal fa pa chuan kha rolian ate chu in chamri boka potbet tu chu po an thaviau ta ve ang a ti nan lo fiam zawa rolian a lungpuam le lal fa pa huat na hli rakhat chuan nuam takani kan cham hlen trep zunia khonge nakin loka lal fa mo ni mai turkia nga hian kamong kan hung teang ti le in sona ruala veli chuan kan rolian hi zan in zit zonga dang lam tlat ti in anui chuak haka rolian chuan mai che chuan kha ka vai beli mian la kai sakte khai atia veli chuan la kai pa hian rolian in thang re te mange boina in tok hi ala kalori ruata antia rolian chuan ni tlang kir khuwa khan boina neu tokin kan han cham chil ren ron kha nia chumi chungin nang la lal famo ni mai turin ril rui lo sim fel diam mai si anti chuak khawa lal fa pa chuan rolian om dan chungai thei bau lo le anu pui hualan biak dan vela chuan a thin rim ruta hle mai le sai chinga lukai po chuan veli hei khiang min oi san trep to mai sia kan lal fa palam hlir hoi bik lo la naktuk lam te chu tumtluk mual lama fa thing ro zongin kan liam aniang chu taikula pon du sakna hlan che du nge yang anti chuak che chu apoita lal fa pa chuan sai ching atai zong le ka hriat nuam lo zong in tong ka thla da su itan apoi khopang anti chuak chaka chutia asoi lai chuan walu pachal kunga chu ron lut ve nga lin kha vele chuin va bial na salom vele anulat lai kha am takin han kom bor te uti le bangdap ngeng chuan thut munan rema lalfa pathin rim kal lak lo chuan sai ching miti thin rim hau suang che kapa awa nga tun din muni thleng inia sin antia sai chinga chuan kati palani e anti chuak sapa walu pachal ko nga chuan en ton zak zakin roliana lo ching diar chu mu in
thil dik lo om don tlata hriat awang chuan khonge kan nu pathuak thar tur te ti tina kan dal hlau dange rolian ching anen khan min han zui ru khai atia rolian a chuan e khai a kan lal fapa chuan awa hauna om ve mole thingam lupuwa kan khuwa thleng him dam taka kan hruai hian engki ma thei ngil zota ni mo an ti chuan lal fapa chuan in thian pa thlawang ho po chu in vatin a vele an ti chuan sai chinga chuan thian mai pia lama u naw jok mole an ti chuan lal fapa chuan ani mo thian tha pasal tra nei wanga in lak huai vak angai le mem ni mei thai fapa om dan moi po hrelo in lu akai hle le ngal kapa benga theng khopang an ti chang faka rolian a chuan lal fapa chuak tur chu dangin khonga in thlen lo sam ro hei ba ka thleng lowang chuti ruale ro chuan chuti khopa mei thai te mu niam a nu kan lal fapa ini na chuka za sak le che ma se nangpo mei thai ni ve theisin ti in a ding bulak laka chuta lal fapa chuan chuata rolian a nem thluk top pa chuan mai che chuan ti le chiran rual tur chu walu pa chuan lo dangin lal fapa in sum ro an thiam lo ani an ti chuan lal fapa chuan kapa benga thleng khopang atia veli la chu hlau thong tak mai na lo ding khur laka chuta veli pa chuan mi in vaza lo em ve mole kan in chung hi voi khat ma lo dai le ngai to suang cheu atia lal fapa chu thin rim tak ka ho in apan thil om zia zo chuan heu ke min do zunia len tlang lal hi ka thun huya kun te hian min do ngamang mo ti in chang thana lam hoi pa chuan tlangwal khom ngal la rolian le sai chinga chu daya hruain phung vakeu ti rang chu an ti chang faka chutia vele te ina thom beng chenga om ta ka chuan then om te chuan an ring an ron fan iaka ro thang in leng tlangwal te po chu tuala chuak mewin boina lo chua chan chu hre-chak takin an beng an do kar hloma ti chuan le tlang au thom an hriat chuan tlangwal te chuan lalmul an pan khom sapa chun ke wale deng ri chuan cheheu le kan rolian ate chu o avapoi tak em an ti chuak phonga chun ke wa chuan ho te taikule izulam thuai teang an ti chuan taikule te in laman pan dun ngal wata in an han thlen chuan taikule chuan thil om dan tur chu lo hrelokin hi keima kar thu ania ka buaina ni an tlang soi tur chu keima nge hi kani ti ru le phan pui lami pan thua yang uatia chuta le phan pui kung bula chuan tlangwal ho chuan rolian le chinga chu lo phor betin an hmayan lo tuam saka akut ram ho ku chuan lo tur man chu ni in taikula ten han thlen chuan an khot tlangwal buta chuan chinga chu an hlap pop maya chinga na ti lutuk chu a ke thlep nokin leya chu na thing thria chuta anung jang hlap atum le lai tak chuan taikula chuan ovot rai hian ikut bol lo tak khan tok to su len tlang khota na nun na po poisa lova ke pen tu ani kha achunga leng len tlang khota na lu chum ban chum huwa ma ke lo pen to te khan kutin thak theyang hi ke ma mi mal boina ni ya kachunga hian kutin lek theyang ti in asami matanga diar la chuakin amitan tuama chuta le orol ring tak chuin kut min thak ta cheu in tingam lowani chuan innu te puan bi kar avain thol ro an ti chang fak maya chuta le lalfa pa chuan keima hian kangama lom ti le a chon pura ron hlap pop chuwa ruala taikula chuan enga ma ngai lo chuan ti zel ro ati vot le raya chuta lalfa pa chuan voili vel an hlap le nu chuan taikula chon pur chu aduk wal takal mai le ti zel ro mi huai sen te ti sen hi alalum love ni le thakara leng mi pa chuan hun tha in her chu huna ngak thin ati chuan walu pa chuan atok to lalfa pa ti nan danga chuta tlangwal ho chuan mei enga chuan bil tu chung hian taikula chuan mel kal hloma taikula chuan amit tuamna la thlachi amit meng chu rap thak tak hian ringot thina pai tel tlat amit meng sen room chung lalfa pa mel pa chuan run lui tu ya le luan ma lo zong ka thla tham ngai lo wang che ti le mukalam hoi pa chuan ikut bol lo tak khan I khoi ve lamo lo ngai tak ro
pial ral thlengin ka zui zel tong che an ti vot raya lal fa pa chuan I du an nu ka pa lal na khu hi chua san rang ro an ti chang khola tai kula chuan chung thu a chuan ka thu ani ye ti le ro lian ale chinga an phuana ko chu a phel saka chu ta chinga chuan tunge kut min thak kha mi lom nu lo khoi khema tong ka tin renga thlem lung oi lom pa te om lo lai chu atan lo kho lal fa palak tlak lo nung hi in zuya mo tunge kut min thak kha ti idan mel kwal zak zaka rolian a chuan tunge thi sen min chua kha ti ina mui kak chu an khoi zawa tai kula chuan ato ke kho hi kan chua san dona angam fa chuan kan nu hi in ron chui don nia ka thian ta kut thak noi ho zong khan mang chin manganga karon zui liang cheu ti le hoilet map lo wakal chuan ruala chu ta lal fa palung oi lo chuan nang khathi son ro poi tha mai khan lu sei ka dove itiamo an ti le chia mai chu tai kula chu rang mang kheng lal fa palama dok chuak zok pa hian lal fa pa beka anek sia mai chu angam chuan min ron hnai teu ti le akol nam phoi dok zok pa chuan lal fa pa chu kho chung lama anuk dor maya anuk tu tha thaboka anuang ang chuan om le ya chuta le in tina tang chuan an lu ron lor chuakin an lal fa pa tai kulan tim na nei hau lova nu kan mu chuan makan ti hlom hle maya chuta tai kula chuan kan in lam ron panang cheu in siam thoi ula hi kan himna turani ye ti in lal fa pa chu tham tho lopin akol nam chuan ngong a chuk tua chuta le lal fa pa tai kulan angai sa ti thom chu re lo te a kho chunga fan chuang ne hle mai lalpa chuan heu ikal thuayang u anti changrata te chuan taikulate in laman pan thlanga la lalpa chuan a pasal tha zalu ta hne na chuan tlangwa te khan mei cher chit tur lo keng se an in kan hal sak turani ti khopalal chung ko za lo tu chuan kapuya soye ati rum ala taikulate tual zola chuan lalfa pa chu chawti hriat tak mai le atak sapil phung te chuan chung lama tur tu siamin khosik chuan ron man ngal mai renga lal le upa te an lo thlen chuan lalpa chuan taikul ithil ti kha I hret chianga mo anti chang faka taikula chuan ngai poimo lek lo hian kapa kan nam musit zong in ka ma tonga thani tia soi lai chuan rolian ale chinga churon langin lalfa pa chu an ron rom nok maya rolian a chuan lalpa lam hoi pa chuan ifa pa huam hauna thiante mai za na po nei lo hian lal tha ini na ti ming liau don ta ni kut ka thla ke te min ti vai mo ti in ameng a ruai to mai sia sai chinga la chuan taikul kan in pe ye an ti chuan deng riale chun ke wa chuan mi pui kara tang chuan ke ni po kan in pe ye ti pa chuan an chung te nen chun anon in phur bor luk maya lalpa chuan ka fa panu pui nei tur thua mo nang ni hi in lo buaya mani phu tok te chu hriat ve tura lo mole atile chia mai chu taikula chuan lalpa lam hoi pa chuan I buzol kan ron lu chole nge yang anti vot raya chu ta chinga chuan mei thai tin min diriam ve lamo lo ngai tak ro ilu hi kala tan khopang ati tun maya mi pui ho chuan thil om zia hre ve vak hek lo an lo tuilian thlir vel mai boka chu ta lalpa chuan tlangwal te u ka fa patla wang po in hau ngam na nge ti in a mel khuya khokula chuan odam dap phian lalpa keini zong I kho le tuya om tlak kan ni love lalfa pa kha thla ro che than tho le thei zia zang po ni lo kha ti in thu pe o tak chuan chak chuak zawa chu ta ro lian a chuan lalfa pa chu nem bulo pin angam fa chuan min ron hnai ro pial ra kong in zo du nu ti in an thian za ho chuan han in thlop zai maya chu ti an ko pasal tra ho an han tan rol meu chuan nai ngam hek lo le lalpa chuan ti khan ka khole tu hi chu san wangang cheu ti le lal in lampan rol nga la tol lo puan nen malaman pan kan ngai tla chun zom le thuai don ya min lo subscribe pa min lo share pui tu rin kan som le mol chewani